tun trum chu butter bean le chana le thil dang te kan pol don ani tui taka kan tumanga hei hi butter bean ani a fai takin kan sil hnuah darkar ni ka chi a chuan hei hi ka khe a kan sil fai thiang lima chana hring ani chuan a pawlh tur chu hei te hi sawh thing ani a chuan rah nal ania hmarcha pui ania chuan purun var hei hi fur be hlawih rah no keima chin liao liao ania zo purun pawh keima thar ani chungte chu kan tel anga musola hi chicken musola ania hei hi chuan hei hi chi ania ai eng thak ai eng pa ngai khang ho kha kan kang mix don ni tui em a butter bean hi vitamin tam pa ka hang ani hang em a chana te pawh thil hrisel ani a thil dang te nen hian ei vitamin tha hlir an ni a tui takin kan kang dawn ani tunah chuan te le lo hmui ta a purun var kan thlak anga rah nal le hmarcha pui hi kan kang hmasa dawn ani chuan ai eng purun var chicken masala hmarcha sen dip kha hmarcha tak dip maw chi chungte chu tlem kan tel hmasa dawn ani chuan hmarcha pui kan thlak anga hmarcha pui le rah nal kan kang hmasa ani hi tunah chuan rah nal le hmarcha pui kan kha a lo tawk a an min deuh solh chawin kan kang ani ro chuan vitamin te hi a chhum bo thei a kan duh tawk anga hi kan dah phawtang tunah chuan butter bean chuan chana hring fur be hlawih rah no purun zo purun khang vel kha kan han kang leh dawn ani tunah chuan kan purun kan lo thlak anga purun var kha a hmasa anga amal te in kan bula in san oma wangin an rit chuah mai ni min hre thiam dawn nia tunah chuan hei purun var kha a hlangin kan tih hnuah heng ho te nen in pawlh tur hian purun var chicken masala chuan ai eng thak chuan ai eng pa ngai le chi te kan thlak ani kan lo thlak ta a chuan chana hring kan thlak anga chuan butter bean hi a vitamin a tha te lut bawk a chuan hang em bawk ani hei hi fur be hlawih in bul engemaw hmun awla kal chin ania mahse a lo tha duh lut bawk a rah sung mai ani kiu thleng hian a rah a tha ve lut bawk a heng engemaw han pawlh atan hian a tha a hei hi purun
zo purun phek chi khan chi kan thak to a vitamin hi em don tuna chuan tui kan lo leianga tui tem te kan lei chhoanga chuan purun var kan tilang tian hei hetiang ang butter bean ti te hi butter bean te hi han kan na alu anga an min ma mai kha ani lo ve na chen kha om ta chu wang chuanin a tui hul tur po in tuia hema han chhum ve a khati khan zoi a fry tir kha ka tum don tuna chuan kan chawhmeh siam lo hmin ta a nichina marchapui le ranal kan hmu saka kan lo pol to anga chuan a hmin an chho to a vitamin tha em ania ti hian a hang boka choi ti tuia dania kan thlak anga kan chawhmeh siam chu a lo hmin chiang ta a ka video te min lo ngai hlut ter sak tu te chunga in hnen a lawm thu ka soi tak meu ani ti kha min lo hriat non sak le ula subscribe te like te all bell te view te min lo pe thin tu te chunga in hnen a lawm thu ka soya nang ni po in tui zong le nang ma ni kalna zel tura pathian in mal som theuh cheu ro se